chibai ule rose hi ka lo be na sawe to khop mai amo chu tun chuang kan nei to lo wa heng hi kan nei thin la ya par kalo la kul te hi kan da thave le duwa chu kan ron la khom mo chuanin ti hianin kan ron da le a chu abo mai lo na na ka phone a hian ka da ve ngata bo mai hi ka lau khop mai amo chu tunai hianin kan la khom ve la da thaturin heti hianin karon siam ta ni mo tuna chuan kan ei to lo pakhat ma rose hi mo